Thessalonika khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pakhatna, bungkhatna, chibai bukna. Paula leh Silvana leh Timothea chuan Pa Pathian leh Lalpa Isua Krista Thessalonika khua kohhran hote hnenah khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Thessalonika mite rinna leh awmdan. Kan Pathian leh Pa hmaah chuan rinna avanga in thil tih zia te, hmangaih avanga in thawhrim zia te, kan Lalpa Isua Krista beisei avanga in chhel zia te ka theihnghilh lova hre rengin theihnghilh lova hre rengin kan tawngtaina te chuan in hming lamin nangmahni zawng zawng avangin Pathian hnenah lawmthu kan hrilh fo thin a ni. Unau Pathian duh tak te u. A tlan zia cheu kha kan hria kan hria a, khatia kan chanchin tha chu thu chauva inhnen a thleng lova, thil tih theihna leh thlarau thianghlim leh nasa taka rin tlatna nen a lo thlen zawk kha. Nangmahni hmasialin inchungah eng ang mi nge kan lo nih tak kha in hre si a, tin thu chu hrehawm tuar chungin thlarau thianghlim a lawmin in lo pawm a, keimahni leh Lalpa zirtirtute in lo ni a, chutichuan. Keimahni leh Lalpa zirtute in lo ni a, chutah chuan Makedonia leh Akai rama ringtu zawng zawng te tan entawn in lo nih kha. Lalpa thu chu nangmahni atangin a thang chhuak ta si a, Makedonia leh Akai ramah chang ni lovin hmun tinah pawh Pathian lama inrinzia chu a thang ta a, chutichuan keinin engmah sawi reng a ngai ta lo. Kan tlawh tum cheu a, min lawm zia te. Pathian nung leh dik tak rawngbâwl tur leh a fapa mithi zinga ta kaihthawh thin ur lo thleng tur laka min chhan chhuaktu Isua kha vana ta lo nghak turin milem hawisana Pathian lama inhawi tak thu te kha an sawi fo thin a ni. Bunghnihna, Thessalonika khua pawla rawngbawlna. Unaute u, kan rawn tlawh cheu kha a lo thlawn ta lo tih nangmahni ngeiin in hre si a. Thlawna hnekin chu mi hma chuan in hriat tawh angin Philippi khuaah chuan hrehawm tuar leh zahthlak taka siama kan awm hnu khan buai em em chung pawhin Pathian chanchin tha in hnena sawi turin kan Pathianah chuan kan lo huai tak zawk kha. Kan thuhrilh hi dawt a chhuak a ni lo va, bawlhhlawh a chhuak a ni hek lo va. Ver vekna a chhuak a ni hek lo. Chanchin tha kawl tira awm turin Pathian tha tih mi kan nih ang ngeiin mihring tilawm tur ang ni lovin kan thinlung fiahtu Pathian tilawm zawkin thu kan sawi thin a ni. Englai mahin fak derna thu emaw duham khuhna emaw kan hman an hre ngai si lo tih inhriat kha Pathian min hriatpuitu a ni. Krista tirhkoh ka nih avangin mi tan hau tak zet ni thei mah ila, mihring lakah, nangni lakah pawh, midangte lakah pawh chawimawia kan chawimawina kan zawn an hre ngai hek lo. Nu nau pawmin a fate a duat angin inzingah nun nem takin kan awm zawk kha. Chutiang bawkin kan duhzawng tak in lo nih tak avang khan Kan duh ngawih ngawih cheu a, Pathian chanchin tha chauh ni lovin keimahni nun pawh pek hial che u kan peih kha. Unaute u, kan thawhha zia leh kan thawhrim zia kha in hre reng e. In zingah tumah kan ti hau tak lohna tur cheuin a chhuna zana thawkin Pathian chanchin tha kan hrilh thin cheu kan hrilh thin cheu kha. Nangni ringtute chunga thianghlim tak leh fel tak leh dem awm lo taka kan awm zia kha min hriatpuitute in ni. Pathian nen. Ama ram leh ropuina a ko luttu che u Pathian mi ni tlaka in awm theihna turin Pa in ama fate chunga tih angin fuih leh thlamuan leh hriattir che uin in chung theuh a kan tih zia kha in hre si a. He mi avang hian bang lovin Pathian hnenah lawmthu kan hrilh bawk thin. Pathian thu kan hnen ata in hriat in pawm lai khan mihring thu pawma in pawm lova Pathian thu pawma in pawm zawk avang khan chu chu Pathian thu a ni reng a, Nangni a ringtute chunga thawk bawk thina chu a ni. Unaute u, nangni kha Judai rama Pathian kohhran hote, Krista Isua awmte zirtu in lo nih kha. Anni chu Judate lakah an tuar angin, nangni pawhin nangmahni rama mite lakah in tuar ve bawk si a. Chung Judaite chuan Lalpa Isua leh zawlneite pawh an that a, keini pawh min hnawt chhuak a, Pathian an ti lawm lo va, mi zawng zawng an kalh thin. Chandam an nih theihna tura Zentel te hnena thuhril min khap si thin. An sualin an sualin a vawr tawp a thleng ta a, thinurna chu an chungah a lo tla ta nge nge a ni. Paula'n Thessalonika a tlawh leh a chak. Nimahsela, unaute u, reilote atan nangmahni nen thinlung lama inthen lo va, hmel lam chauha inthen a kan awm rih avangin chak tak chak tak chunga inhmel hmu turin kan bei nasa leh zual thin a ni. In hnena lo kal kan tum tlat si a, kei Paula ngei pawh hian vawi hnih lai lo kal ka tum nghe nghe tawh a. Nimahsela, Setana'n min dal thin a ni. Kan beiseina emaw, kan hlimna emaw, kan lal lukhum chhuan emaw chu eng nge ni le? A lo kal hunah kan Lalpa Isua hmaah chuan, Nangmahni ngei in ni dawn lawm ni? Nangni hi kan chhuan leh kan hlimna in ni asin. Bungthumna. Chutichuan kan tuar zawh tak loh chinah chuan Atheni khuaah keimahni chauh hnutchhehin awm ila tha kan ti a. Timothea, kan unaupa Krista chanchin tha lama Pathian rawngbawltu hi tinghet tur cheu leh inrinna kawnga thlamuan tur cheuin kan rawn tir a ni. Heng hrehawm tuarna te avang hian tumah an nghin lohna turin heng te hi tuar turin ruat kan ni tih nangmahni ngeiin in hre si a. In hnena kan awm lai khan hrehawm tuar tur kan ni tih kan hrilh lawk ngei cheu kha. Chutiang ngei chuan a thleng tawh a, chu chu in hriat kha. Chumi avang chuan ka tuar zawh tak loh hnuin thlemtu chuan a thlem thlu hlauh ang che u a, kan thawhrimna chu a thlawn dah ange tiin inrinzia ka lo hriat theihna turin mi ka rawn tir a ni. Nimahsela Timothea chu in hnen atangin tunah kan hnen a lo thlen hian hmuh che u kan chak ang bawkin min hmuh chak em emin khawngaih takin min hre reng fo tih thu leh inrinna leh inhmangaihna chanchin lawmawm tak min rawn hawn a. Chu mi avang chuan unaute u, kan manganna leh hrehawmna zawng zawngah inrinna avangin inchungah thlamuang takin kan awm ta. Tunah chuan kan nung ta, Lalpa in din ngheh phawt hi chuan in hmel kan hmuh theihna tur leh inrinna lama intlakchhamna kan phuhruk sak theihna tur cheuin a chhuna zana nasa taka tawngtaiin kan Pathian hmaah inchunga kan hlimna zawng zawng avang hian nangmahni lam thuah Pathian hnenah eng lawmthu nge kan hrilh ve thung theih ang le aw? Tichuan, kan Pathian, kan Pa ngei chuan kan Lalpa Isua pawhin in hnen lamah min hruai rawh se. Tin, nangmahni lama hmangaihna kan ngah angin, nangmahni lama inhmangaih tawnna leh mi zawng zawng lama hmangaihna chu Lalpa chuan tihpun sakin tih ngahsak cheu rawh se. Chutichuan, kan Lalpa Isua chu a mi thianghlim zawng zawng te nena a lo kal hunah kan Pathian leh kan Pa hmaah in thinlungte tih thianghlim na kawngah, in thinlungte thianghlimna kawngah sawisel bovin a ti nghet thei ang che u, Bunglina. Chute chuan unaute u, a tawp berah chuan in awm dan tur leh Pathian in tihlawm dan tur tuna in awm dan ang hi kan hnen ata in lak ang khan in ngah lehzualna turin Lalpa Isua chuan kan ngenin kan fuih cheu a ni. Lalpa Isua zarah chuan eng thute nge kan pek che u kha in hre si a, Pathian duhzawng Inthianghlimna tur chu hei hi a ni, Inngaihban san ula, Pathian hre lo Jentail hote anga hur kawngah chak lo chak lovin, thianghlim leh chawimawiin mahni bel vawng thiam theuh ula. Chu mi kawngah chuan tuman bawhchhiain a unau chungah thil tha lo ti suh se. Lalpa chu chung ang thil titu zawng zawng chunga phuba latu a nih avangin keini pawhin kan hrilh lawkin kan hriattir tawh cheu ang khan Pathianin bawlhhlawh turin min ko si lova. thianghlimah min ko zawk a ni. Chuvangin a pawisa lo tu chuan mihring pawisa lo a ni lova, Pathian a thlarau thianghlim pe thin tu che u chu a pawisa lo a ni zawk. Amaherawh chu unaute hmangaih kawng thu chu ziak sak in ngai lo ve. In hmangaih tawn turin nangmahni ngei Pathian zirtirin in awm si a. Makedonia ram puma unau zawng zawng chungah pawh chutiang chuan in ti a, nasa leh zuala ti zel turin kan ngen a che u. Kan hrilh ang ngei che u khan phili ruai lovin mahni hna theuh vuan tlatin mahni kut ngeiin hna thawk rawh u. Tichuan miten an ngaisang ang che u a, engmah in tlachham lovang. Lalpa lo kal lehna. Nimahsela, unaute u, midang beiseina reng nei lote anga inlung ngaih loh nan muhilte chanchin inhriat loh kan duh lo ve. Isua a thi a, a tho leh ta tih kan rin si chuan Isua muhil tawhte chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa thuin in hnenah kan sawi a ni. Keini Lalpa lo kal thleng a nunga lo la awm renga te hian muhil tawhte chu kan lehkhalh tawp lovang tih hi Lalpa ngei chu Au thawm nen, van tirhkoh chung nung ber aw nen, Pathian tawtawrawt ri nen van atangin a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a. Chu mi hnuah chuan keini nung a lo la awm reng a te hi boruakah Lalpa hmuak turin anmahni rualin chhum zingah te khian lak chhovin kan awm ang. Chutichuan kumkhuain Lalpa hnenah kan awm tawh ang. Chuvangin heng thu hian inthlamuan tawn rawh u. Bungahna Lalpa lo kal dawn vanga inpeih tur. Amaherawh chu unaute u, a hun leh ni a kawng thute reng ziak sak cheu in ngai lo ve. Lalpa ni chu zanah rukru angin a lo thleng dawn tih nangmahni ngeiin chiang takin in hre si a. Muanna leh himna tia an sawi lai takin hmeichhe nau vei angin chawp leh chila boralna an chungah a lo thleng ang a, an pumpelh tawp lo vang. Nimahsela, unaute u, nangni zawng chu mini chuan rukru anga a nanna tur cheuin Thimah in awm lo ve, eng fate leh ni fate in ni vek si a, zana mi kan ni lo va, thima mi kan ni hek lo. Chuvangin midangte angin i muhil suh ang u khai, i mengin i ngaihven zawk ang u. Muhil te chu zanah a ni an mutthilh thin ni, zu rui te pawh chu zanah a ni an ruih thin ni. Nimahsela keini zawng chhuna mi kan nih avang hian rinna leh hmangaihna awm phaw chu haiin chhandam beiseina chuk lukhuma hmangin i ngaihven zawk ang u. Pathianin thinurna tuar tur ni lovin kan Lalpa Isua Krista zara chhandamna hmu tur zawkin min ruat a ni si a. Kan men pawhin, kan mutthilh pawhin amah nena kan nun tlan theih nan ani chu kan thi aiin a thi a ni. Chuvangin infuih tawnin intisawt tawn theuh rawh u, intih reng thin ang hian. fuihna leh che baibukna. Nimahsela, unaute u, inzinga thawkrim leh Lalpa inhotu a awm leh zilhtute che u chu hre tur leh an hnathawh vanga hmangaih a ngaihlu em em turin kan ngen cheu a ni. Inremin awm rawh u. Tin, unaute u, kan ngen a che u. Dan ang lova awmte chu zilh ula, rilru te te chu fuih ula, chak lo te chu tanpui ula, mi zawng zawng lakah dawh thei takin awm rawh u. Tuman tu sual pawh sual a thungrul lo turin fimkhur rawh u. In thil intihsak tawnna lamah leh Mi zawng zawng chunga in tihsakna lamah pawh a tha piang um fo zawk rawh u. Lawm fo ula, bang loin tawngtai ula, engkimah lawmthu hril rawh u. Chu chu nangmahni lam thuah Krista Isua chuan Pathian duh zawng a ni si a. Thlarau chu ti mit suh ula, thu hril te hmusit suh u. Engkim fiah zawk ula, a tha piang pawm tlat ula, sual tinreng lakah inthiar filim rawh u. Tin, remna Pathian ngei chuan in pum in ti thianghlim cheu rawh se. Tin, in thlarau leh in rilru leh in taksa chu kan Lalpa Isua Krista lo kal hunah chuan sawisel bovin a puma humhimin awm rawh se. A kotu cheu a rinawm a. A kotu che u chu a rinawm a tih pawh a ti bawk ang. Unaute u, min tawngtai sak rawh u. Unau zawng zawng te kha fawh thianghlimin chibai mi buk sak rawh u. He lehkha hi unau zawng zawng hnena chhiar turin Lalpa hmingin ka ngen a che u. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna chu in hnenah awm rawh se. Thesalonika khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pahnihna bungkhatna chibai bukna. Paula leh Silvana leh Timothea chuan Pathian kan Pa leh Lalpa Isua Krista a Thesalonika khua Kohhran hote hnenah, Pa Pathian leh Lalpa Isua Krista hnen ata khawngaihna leh remna in hnenah awm rawh se. Krista lo kal hun a rorelna. Unaute u, nangmahni chung thu-ah hian Pathian hnenah lawmthu hrilh fo tur reng kan ni. Chu chu a awm reng a ni. Inrinna chu nasa taka Thang lianin in za in in hmangaih tawn theuhna chu a pung leh zual si a. Chutichuan mi tih duh dahna che u zawng zawngah leh hrawmin tuarna te chuan in chhelzia leh in rinzia avangin Pathian Kohhran pawl ho te zingah chuan keinin kan chhuang thin cheu a ni. Chung chu Pathian rama mi ni tlaka ruat in ni thei dawn tih Pathian rorel fel tak chhinchhiahna fiah tak a ni. Chu mi ram avanga tuar in nih hi. Pathian hre lo mi leh kan Lalpa Isua chanchin tha awi lo mite chunga phuba laiin a vantirhkoh chak tak te nen mei alh zinga van atanga a inlar hunah a tihhrehawmtute che u chu hrehawmna thung rulh leh nangni hrehawm tuartute hi keimahni nena chawlhna rulh thung chu Pathian tan thil fel tak a ni si a. Chu miniah chuan a mi thianghlimah te chuan chawimawia awm tur leh ringtu zawng zawngah te chuan Kan thu hriattir che u kha in ring si a, mak tih tura a lo kal hunah chuan chung Pathian hre lo mi leh kan Lalpa Isua chanchin tha awi lo mite chuan hremna hrem an tuar ang. Lalpa hnena ta leh chakna ropuina atanga chatuana boralna chu chutianga chawimawi leh mak tih a nih theih nan kan Pathianin a kohna cheuah chuan koh tlak nia a ruat theihna tur cheu leh that duhna tinreng leh rinna hnathawh tinrenga a thil tih theihna a hlawhtlin tir theihna turin kan tawngtai sak fo thin cheu a nih hi. Chutichuan kan Pathian leh Lalpa Isua Krista khawngaihna ang zelin kan Lalpa Isua hming chu nangmahniah chawimawiin a awm thei ang a, nangni pawh amah chawimawiin in awm thei ang. Bung hnihna dan bawhchhepa. Nimahsela unaute u, kan Lalpa Isua Krista lo kalna leh a hnena kan han inkhawmna tur thuah chuan Lalpa ni chu a thleng reng tawh tihna thlarau avangin emaw, thu avangin emaw, kan hnen atanga lehkha thawn ang avangin emaw, In rilru a nghin thuai lohna tur leh in buai hek lohna turin kan ngen a che u. Tuman engmahin tih der cheu suh se. Tluksanna chu a lo thlen hmasak zet a, dan bawhchhepa boral fapa chu a lo lan loh chuan chu mini chu a thleng dawn si lo va. Ani chuan Pathiana an vuah apiang leh sakhua zawng zawng dovin an chunga awm tumin a inchawi mawi ang. Chutih chuan Pathian biakinn a thuin Pathian ang hialin a intar chhuak ang. In hnena ka lo awm lai khan chung thu chu ka hrilh thin cheu tih ka hrilh thin cheu tih in hre reng lo vem ni? Ama hun te chauva a lo lan theihna turin engin nge khap tunah in hria? In hria e, dan bawhchhiatna thuruk chuan tunah pawh a thawk mek a ni si a. Nimahsela, lak bova a awm hma loh chuan tunah hian a khaptu a awm. Chu mi lak bo hunah chuan dan bawhchhepa chu a lo lang tawh ang. Lalpa Isua'n ani chu a ka thawiin a ti hlum ang a, a lo kal a inlarnain a ti boral ang. Chu dan bawhchhepa chu Setana chakna nen a lo kal ang a, thil tih theihna tinreng te, chhinchhiahna tinreng te, dawt thil mak tinreng te nen a lo thawk ang. Boral mek te tan fel lohna bumna tinreng nen a ni ang. Chhandama an awm theihna turin thu tak hmangaihna chu an pawm an pawm loh vang a ni. Chuvang chuan dawt thu chu an awihna turin Pathianin sual hnathawhna an hnenah a thlen tir ang. Thu tak awih lova fel lohna a lawm zawk te chuan thiam loh an chan vek theih nan chhandam tura thlan in ni. Unau Lalpa duh tak te u, Thlarau Thianghlim leh Thlarau tih thianghlim leh thu tak awia chhandama awm turin a tir ata Pathianin a thlan cheu avangin inchung thuah hian Pathian hnenah lawmthu hrilh fo tur reng kan ni. Chutiang atan chuan ani chuan kan chanchin tha hianin a koh cheu kha kan Lalpa Isua Krista ropuina nei turin. Chutichuan unaute u ding nghet ula, thurochhiah te chu thusawiin emaw, kan lehkha thawnin emaw kan zirtir cheu kha pawm tlat ro. Tichuan kan Lalpa Isua Krista ngei leh Pathian kan Pa, min hmangaihtu leh khawngaihna avanga chatuana thlamuanna leh beiseina tha min petu chuan in thinlungte chu tithlamuangin thil tih that leh thusawi that tinrengah ti nghet rawh se. Bungthumna min tawngtai sak ro. A tawp berah chuan unaute u, Lalpa thu hi nangmahni zinga a awm ang khan pungin chawimawia a awm theihna tur leh mi luhlul leh misualte laka kan him theihna turin min tawngtai sak rawh u. Mi zawng zawng chuan rinna an nei vek si lo va, amaherawh chu Lalpa chu a rinawm e, ani chuan a ti nghetin misual lakah chuan a hum ang che u. Thu kan pek apiang cheu kha in zawm thin a, in la zawm leh zel pawh Lalpa chuan kan ring cheu a ni. Tin, Lalpa chuan in thinlung te chu Pathian hmangaihna ah leh Krista chhelna ah chuan hruai lut rawh se, tla chhe lo tura zirtirna. Tin, unaute u, kan hnen ata thurochhiah an hmuh ang a, awm lo va, dan lo anga awm unau tinreng te lakah chuan inthiar filim turin kan Lalpa Isua Krista hmingin thu kan pe a cheu. Nangmahni ngeiin min zir dan tur in hre si a, in zingah dan lo angin kan chet ngai loh kha. Tu kut ata mah a thlawnin in chhang kan ei ngai hek lo. In zinga tumah kan tih hau tak lohna tur cheuin a chhuna zana hah tak leh rim taka thawk chungin kan ei zawk a ni. Kan theih loh vang a ni lova, nangnin min zirna turin in mi entawn atan kan insiam zawk a ni. In hnena kan awm lai pawh khan he thu hi kan pek cheu kha, tu pawhin hna a thawh duh loh chuan ei pawh ei suh se tih hi in zinga thenkhat dan lo anga awm thin te chanchin kan hre si a, chung chuan hna reng an thawk lo va, an tei mai mai zawk thin a ni. Tichuan chung ang te chu ngawi renga thawk tur leh anmahni chhang ei turin Lalpa Isua Krista chuan thu pein kan fuih a ni. Unaute u, nangni erawh chuan thil tha tih ning suh u. Tin, tu pawhin he lehkha thawna kan thu hi a zawm loh chuan chu mi chu inpawl hauh loh nan chhinchhiah rawh u, a zah theihna turin. Nimahsela hmelma angah zawng ruat suh ula, unau angin zilh zawk rawh u. Malsawmna. Tin, Remna Lalpa ngei chuan kumkhua.